Meipui Pasaltha Hrang Ruma, Ziaktu Vincent Pachuau, Bung 27 na. Bung hmasa lamah khan Hrang Ruma ten anmahni rawn runtute Laltai kawnga leh a fate zawng zawng an zilh dan kan ngaithla a. Tin Pasaltha Pau Suan khup leh a hote an tukzal dan kan ngaithla bawk. Chutih laiin tiang khan Mualzawl khaw lam khan buaina eng emaw tak neiin Hmawngkawn khua an rawn zual ko kha a ni a. Hrangruma te pawh kal tura inbuatsahin Mualzawl khuaah hian eng tak tawng ang maw le? Pasal tha lai awrh a chuan, Ruma, Mualzawlah chuan engti turin maw in kal dawn a? a ti a. A, eng emaw tih tur a awm a ni, tiin Mualzawla thil thleng chu a sawi ve ta. Pasal tha lai awrh a chuan, A ni maw, a khirh hle mai an thil tawn chu. An pem thar te pawh chu rinhlelh awm tak an nih chu le lo tiin rinthu nen eng eng emaw an sawi zui nual a. Thutmuan ar khuan hunawm velah chuan Thanpawra te pathum rawn lang ve lehin Thanpawra chuan, Kha, a awm ang ka tih kha. Pui hlatah hian kan rum vut vut a hi a awm thei lo ka tih kha a rawn ti lawng lawng a. Hrangruma chuan, Nangni lawm nu pawh nei ngam lo hian ka hnuin rawn chhui zui leh pek a ni lo maw? tiin Zatlawra chuan, I kiangah lo chuan Thantuka hi a tlei zo lo va nih ber hi, a lo ti a. Thanpawra chuan, Tlawrh savawm, rum vut a tel lo hian ka tlei lutuk hi ka rai lo chauh zawk a nih hi, a lo ti hluk. Sangthianga chuan, I duh leh rai pawng la ti nia, lu ruh ring ropui si lo ti ve hlukin an nui dar dar mai. An hoh zualpui a reh hnuah chuan Hrang Ruma chuan a thiante hnenah naktip lama mualzawl kal a ngaih thu leh an hman ve leh hman ve loh tur thu te chu han zawt a. Thanpawra chuan, Zaninah kal nghal ila ni mai alawm lo tiin Zatlawra pawhin Hliam ka tawh hnuah ka la zin chhuak leh miah lo va, a phur awm kher mai. Harsatna ka neih pawh ka ring lo, a lo ti ve bawk. Sangthianga chuan, Chu, engtin nge kan kal dawn a? lo tiin Hrangruma chuan Mualzawla an kal chhan tur tlangpui chu han sawi a. A sawi zawh hnuah chuan Thanpawra chu han ding hluai a. An pem thar te chu an nih ngei dawn chu. Thlen veleh dawp nghal ila ni mai alawm an ti nghal ngawt a, Sangthianga chuan. I va han mak tun tun thin e aw, a khawtual mite pawn an ring hlel a, kut a man an nei thei lo a nih chu. Chutia dawp nghal ngawt chi pawh va ni lo chuan a, a ti a. Pasal tha lai awrh a pawhin, Ni e, fing leh rem hre taka hma in lak a tul dawn a ni, lo tiin Thanpawra chuan. He khai sakuh thal be chhuak a nih hi, sakuh thluakin chhui chhuah theih lo va nei lo ve, tiin a han hawi valh valh a. A hmel hmai chuan dar tleipui nuih a ti zangang ni tur a ni, a nui nghal har har mai. Mualzawl an kal tum ni a lo thlen chuan tukthuan bar khamah Hrangruma te thian ho bakah hmawng kawn ching hne rual te nen Lalkeihranga te thian ho leh Keihnuka te thian dun hruai telin Mualzawl lam chu an kal ta a. Kara zan hnih an riah hnuah chuan ni thlang her hret hnuah Mualzawl khua chu an inchhir lut ta a ni. Lal in an han thleng chu Lalputa Roliana pawhin a lo lawm kher mai. Mualzawl Lal Liankungah hian engkim a pa hi a la dah chungnung em em a, a hmingin Lal nihna a chelh ve chauh a ni awm e. Chutah Liankunga chuan, He khai in va rawn thawk rih em? He khai in va rawn thawk rip ve mawle aw, min run in tum te chu a ni em lo maw? nui chungin a ti a. Lalkeihranga chuan, Kan run thut mai thei cheu a ni. Tak tak ana kan intlawh pawh kha ta em a, kan rawn lang thut a nih hi, lo tiin Lalputar Roliana pawh chu a nui vur vur mai. Thil dang an sawi leh hmain Lalkeihranga chuan, Kunga, ka tlangval te hian thlen in tur an mamawh dawn e, a ti a. He, ni dawn tak maw? tiin tlangau pa chu hmawng kawn tlangval te thlen in sem tur chuan tiin tlangau pa pawh chu a tek chhuak rang hle. Zanriah an bar lai chuan Lalkeihranga chuan Liankunga hnenah an khaw thil tawn vel chu a zawt chiang ta a. Liankunga chuan, A mak khawp mai, han chhui zui ngaihna reng reng kan hre lo. Hei eng emaw chen chu a reh leh ta rih a nih hi, a ti a. Lalkeihranga chuan, Chu, han rinhlelh eih pawh in nei lo tihna em ni? lo tiin Liankunga chuan. A, in lo hriat thawi tawh angin kan pem thar te hi kan han ringhlel deuh chu nia. Mahsela kan han bih zui viau pawhin rinhlel awmin an awm bawk si lo va. Naupang ruang kan hmuhna lah chhui zui tur eih hnu a awm ngai bawk si lo. A ngaihna tak pawh kan hre tawh lo va ni, a ti hniam ruih a. A aw chhuakah chuan a ngaihna a hre lo tak tak tih pawh a chiang hle. Lalkeihranga chuan. Naktuk lamah naupang ruangin chharna lai vel chu min kawh hmuh ve hrim hrim teh u. Han bih ve chhin reng reng pawh ka duh e, a ti a. Lalputar Roliana chuan, Ni e, han bih ve chhin teh tak u. Hmasawnna pawhin nei mial mahna, a lo ti ve vat bawk. A tukah chuan Mualzawl pasaltha dar kunga hovin naupang ruang an chharna lai vel chu an pan ta a. An thlen chuan Lalkeihranga chuan uluk takin a han bih kual a, Hrangruma te ho pawhin hnu chu an bih uluk kher mai. Hun a lo kal deuh hlek tawh bawk nen an lo chil phul nasa ve tawh si a, thil danglam em em hmuh erawh chu an nei chuang lo. Rangruma chu thlang deuh hlekah chhukin chik taka chu lai vela bih leh hnuah chuan a rawn chho leh ta a. Pasaltha dar kunga'n naupang ruang lo awm dan a sawina lai vel chu thut chilh meuhin an bih leh. Hmawlhte chuan hnahthel te chu pirsawn zauh zauhin nakinah chuan a mit la tak thil a hmu ta. Naupang ruang awmna nia pasaltha dar kunga'n a sawi kiang lawk thing zung kak karah chuan vaibel a hmu ta tlat. Rang takin a han la a, chulaiah chuan a awmna pawh a rei thawkhat viau tawh niin a lang. Pasaltha dar kunga chuan, Ekhai, a va han mak ve. Khalai te kha chu kan bih uluk viau thin asin, engmah kan hmu ngai si lo va, a ti a. Hrangruma chuan, Helai hi nangni chauh lovin an tlawh tihna nih chu, tiin a thil chhar chu a hmak. Rinhlelh tur dang engmah an hmuh tak loah chuan Lalkeihranga chuan, A nih leh Dara, in nula bo te kha khawi atangin nge maw an bo tan le? a ti a. Pasaltha Dar Kunga chuan, A, an zan zung an bo ngawt mai a ni awm e, lo tiin Lalkeihranga bawk chuan, An chhungte ka be duh mang e ka ti, tiin Pasaltha Dara chuan, E, chu zawng thil harsa pawh nih loh chu, tiin an inzui let leh ta a ni. Khawhmawr lam in pakhat zawn thlengin Pasaltha Dara chu han ding a. Hei hi kan nula bo te zinga pakhat te chu an ni a, tiin len luh chu han dil a. Lut tur an lo tih hnuah chuan lutin chutia hmawng kawn lal meuh an ina rawn dak lut chu an ṭi dak mai. Lal Keihranga chuan, Ka pi, thil pakhat ka lo zawt lawk teh ang che u, tiin nu kum bih tam ve tawh tak chuan, E, i duh duh min zawt rawh, a lo ti a. Lalkeihranga chuan, I fanu a bo lai vel khan thawm danglam deuh hriat in nei em? tiin chu nu chu han ngawi vang vang a. Chutah, Ka fanu tre tha thawm leh mipa ina ngawi hmak rawh a ti thawm kha chu ka hre chiang khawp mai. A bak chu ka hre zui tawh lo a ni. Pawn kan va chhuah khan tumah hmuh tur an lo awm tawh lo a ni. Mittui tling pam chungin a ti a, Lalkeihranga chuan, A nih leh, i fanu bo ni atang chuan ni engzat nge liam tawh? tiin chu nu chuan, Ka pu, ni 13 chiah chiah a ni, a lo ti a. Lalkeihranga bawk chuan, Awle, a lawmawm e, i fanu chu a la dam ngeiin ka ring a, kan hruai haw leh ngei ang tia tho chhuakin an chhuak leh ta a ni. Chutiang chuan Mualzawlah pawh ni thum ngawt mai chu an cham ta a. An khaw thil tawn vel avangin naupang sava ve a chhuak hlangam pawh an awm meuh lo. Kei hnuka leh Pawrhlawma erawh an khua ang maiin an vak hla thei viau. Sava pawh an perh thla hnem thei hle. Liankunga na, Taia vak hla fak suh u, tawhsual tawh palh pawh hlauhawm e a tih lahin an nui mai mai ringawt. Tuk thuan an bar kham hnuah chuan kei hnuka chuan a u hrang ruma hnenah, Ka u tai, vawiin chu rah tlan min chan pui teh. Nimina kan chan laiin kan thlang lamah eng emaw hi rawn lang leh zuk zuk thin a, ramsa ni pawhin ka hre lo. Ka perh hnuah kal bo ta chauh a ni, a ti a, chu chuan Liankunga beng a verh kher mai. Taia, chu chu i hmu chiang em? Eng ang pian hmang nge? a lo ti vat. Kei hnuka chuan. Mihring ang deuh chu a ni a, a kal kun deuh khun mai a. Engvun emawni hi sin hlun bawk lo tiin lal inchhung chu a reh thap mai. Hrangruma chuan, Awle, kan kal dawn nia, insiam rawh. I u Thana te kha lo va hrilh nghal bawk la, a ti a, kei hnu ka pawh tlan chhuak a ni nghal deuh der. Lal Keihranga chuan, Ka rawn kal ve dawn em mawni chu le? tiin Hrangruma erawh chuan, Ka pa, lo kal duh suh, kan thian hovin kan va chian mai mai ange, tiin a chhuak zui ta a. Kawtchhuah chuan an ding thap. Hrangruma chuan an thil hmuh te chu han zawt chiang leh rih thin a, Pawrhlawma chuan, Hnukana han perh kha a thum zawt a, a kal bo vang vang mai mawle. Ka perh ve hman lova ka ui lutuk, a ti a, an nui hak hak hlawm. Vaibel te han zuk zawh hnuah chuan kal siam leh inthui fe an kal hnuah chuan rah tlan kung lian fe hi a lo awm a, sava pawh an lo chiar nak nak mai. Kei hnu ka chuan, Hei hi a nia kan chan chu, khu khulai rawhung bulah khuan kha thil kha kan hmu a, a ti zat zat. Hrangruma chuan, Tikhan sava hi lo per ula kan zuk chian ange, tiin a chhuk ta a. Vawi tam kal thinna a ni tih pawh a chiang viau bawk. Hrangruma chuan uluk taka bihin hnukal zel chu an chhui deuh a. Harsa lutuk lova hnu chhui thei zelin a rawn kir leh hnuah, Thianga, hnu ka te thian dun khi lo haw pui la, hnui kan han chhui zui chin ange. Pasal tha dara nen khan kan hnuin rawn chhui leh mai dawn nia, a ti a. Sang Thianga pawhin, Aw le, tiin kei hnu ka te lam chu a pan ve nghal mai bawk. Hrangruma te pawh harsa lutuk lovin an hnuchhui lai chu an hmu ve zel a, an inchhui thui ta hle. Mual fai lai an inchhui thlen chuan Hrangruma hawi chhuak chuan an piah deuh fe a, anmahni lo en rengtu chu hmuin chu lam pana kal chiah chu chu pa chu pil zavin a hmu zui ta lo va. Chak takin chu pa lo awmna lamah chuan a tlan nghal pur pur. A va thlen chuan tumah hmuh tur an awm lo. Hnu erawh chu a chiang hle. A thiante an rawn thlen chuan hnu chu han kawh hmu a. Kan che vel hi min thli thlai reng tu an awm a ni, tiin Thanpawra chuan. Min lo thli thlai vel mai mai teh se. An hnen kan thlen hun an tawp san ve mai ang, a lo ti sam et a, an hnuhmuh thar chu an zui leh. Thui pawh an chhui hmain luite pakhat thlengin an hnuhmuh pawh chu a bo hmak. Hrangruma chuan luite chu kanin hnu chu han bih viau hnuah luite a kanna pawh chu a hmu ve leh ta a. A thiante chu kovin an chhui leh par par a, ni pawh her bawi tawh ang tih velah chuan kham awih bung vut mai thlengin chu kham tawpah chuan an hnuhmuh chu a tawp hmak, a thlawk zui ta emaw tih mai tur a ni. Chutah Thanpawra chuan, Khamah hian a zuang thla nge ni anga? Nge nia mihring leh sava inpawlh va hring hnu kan chhui zawk ni dawn le? a ti a. Zatlawra chuan, Va hring pawh va awm ngai suh, lo ti hlukin an nui leh hak. Nuan han zawn chiam pawhin hmuh tur kha a awm tawh der si lo. Chutah hrang ruma tlawm la chuan, Ka ke rekah hian lo chelh ula, kham hi thei ang tawk kan bih thla chhin teh ang, a ti a. Kham kovah chuan bawk thlain Zatlawra chuan a ke rekah chuan a chelh chat. A thei anga thui dak chhuakin hnuai lam chu han bih a, kham hnuai lam atang lah chuan thli a rawn thaw huk huk mai leh nghal. Uluk taka a bih thlak pawha engmah a hmuh tak loah chuan min pawt let ru le tiin sir lam chu han hawi leh a. Chuta sir lama han hawi leh chuan an piah deuh hlek a lungkar thing zung chhuk thla chu a hmu leh tlat. Ngawi lawk tiin uluk zetin a han en a. Chu thingzung chhuk thla zel tawpah chuan puk ni awm tak hi a hmu ta tlat mai. A thiantena an pawh chhuah hnuah chuan a thingzung hmuhna lamah chuan kal phei nghalin chhak lam chu han hawi a. An chhak deuh hlek a hmawng kung lian tak chu hmuhin chumi zung ngei chu a ni tih pawh a hre thei ta a ni. Tichuan hmawng zung rinchhan chuan hnuai lamah chuan a chhuk ta a, a thiante pawn an rawn zui ve zel. A hnung ber a rawn chhuk than pawra chuan an thiantena an rawn zui takin tih thu ah an chhukna lai hriat theih turin Nadiar chu a hnutchhiah a. En maia chhuk a har hmel ang aiin a lo har miah lo leh nghal. Hmeichhe tan pawh a harsa lo taka chhuk theihna tur a ni. Lam nga vel an chhuk hnuah chuan zawl zau deuh hlek thlengin chu zawl tawpah chuan puk zau tak hi a lo awm a. Rangruma chu puk awmna lamah chuan kal nghalin uluk takin beng a han dawh a, puk chhungah chuan awm an awm ngei tih pawh a hre chiang hle. A thiante chu thawm dim turin a han ti a, fimkhur takin puk chu an lut ta a ni. Chutih laina thiante pahnih tan chuan ai mithlawn ang hlauh a thim a ni thung. Hrangruma erawhin a hmu fiah hle. Chutah. Tikhan bang dap chung zel khan lo kal rawh u, a ti a, amah pawh bang thlawp zain a tawlh hnai hret hret. A thiante chu awm lo sela a kal par par thei tur a ni a. Mahsela thiante kha nei ve miau mai si a, an zai ngai deuh a kal kha a tul tlat a ni. Chutiang chuan hlam sawm vel zet chu an tawlh phei ta a. Chutah puk chu lo kawi nghatin an han kawi chiah chu a lo var huau mai. Khawte lal in tia dawn lai hi a ni awm e. Hrangruma han hawi kual vel chuan chulai hmunah chuan tumah an awm lo tih a hria a. Puk bangah chuan mihring leng tur kuah hi a awm chuk mai. Fimkhur taka tawlh hma zelin an puk var huau mai lai tak an thlen chuan puk kawkel hmun thum atang chuan meichher nen mi pathum hi an rawn chhuak ta thut mai le. Chutah pakhat chuan, Helaiah eng nge in rawn tih? Helai hmun hi minaran tlawh pawh thiang a ni lo asin, a rawn ti thum dut a. Hrangruma chuan nuih huk pahin, Helaiah hian eng thil nge in tih zawk? tiin a zawt let ve nghal zat. Chu pa chuan, I hriat tur chin bak hriat tum suh, damin in let tawh lovang, tiin a rawn hnaih zel a, pakhat chuan a rawn zuan thut. Hrangruma chuan vir zawk pa kawl hnam chu lo vai kual pawpin chu pa chu a ṭe tuar a, a tla bawk nghal thlawrh mai. Pahnihte pawh chuan rawn bawh ve nghalin anni pawh chu an ding rei bik lo. Hrangruma chuan persawn zauh pahin a kawl hnam chu a lo vai puat a, pakhat chu uk thawtin a tlu sawp nghal nuai. Pakhat ve thung chu Pawrthanga chuan awlsam fe in lu uai hnawpin a lo sat ve bawk. Meichher te chu lain Pu Kawkel lamah chuan an kal leh ta a ni. Hrangruma chuan Pu Kawho chu a inpawh vek a rin avangin hmun khatah chuan an lut a, a lo ring dik chiah bawk. Pu Kawkel tawn tir atanga hlam sawm velah chuan inpawh leh vekin a inpawhna lai an thlen chuan puk ding lamah a lo kawi hi a ni a. Chumi kawiah chuan lut leh nghalin hlam nga vel an kal tawk ang tihah mei rim an hre ta. An fimkhur zual sauh a, puk chu lo var leh huavin a laiah tak mai lo chhemin puk kil khatah chuan nula pathum lo thu ran chu an hmu bawk. Midang tumah chu hmu lo mah sela pawh ngawt chi an ni lo tih pawh chu an chiang hle. Fimkhur tak chuan bang hrul bel zelin nula te awmna lam chu an hnaih hret hret zel a. Nula te awmna an thleng tep tawh ang tihah chuan Pu Kawkel pakhat atang chuan mi pathum rawn chhuakin an hnungah an hotupa ni awm tak kul deuh kheng khun eng vun emaw sin hi a rawn pen chhuak ta a. Chutah aw tial deuh riai ruai hian, Helai rawn dai lut tur hian kan sawm lo che u, engvang rawn lut ngawt nge in nih? a rawn ti a. Hrangruma te ho chuan an chhang hauh lo. Chutah chu pa bawk chuan, Damin tumah in chhuak lovang a han ti leh a. A naute pathum chuan Hrangruma te chu an rawn hnaih nghal vat. Anni pawh chu an lo inring pan pan tawh hle. Thanpawra chuan a hma mi chu a chem vai dawh zawk pahin a bawh nghal a. Chu pa chu lo per sawnin a chem chu a rawn vai chhuak ve puat mai. Thanpawra ban puam chu thih nghal zaih zaihin Thanpawra chuan, Hei hiau, i beih tlak ve nek dawn e ka ti, tih leh tawlh hnaih thut chu a rual a. A chem chu vai pawpin a tawlh hnung leh nghal a. Chutiang chuan vawi eng emaw zat a beih hnuah hnaih leh thutin a chem chu a vai dawk zawk a. Chu pa chuan lo tawlh hnun sanin Thanpawra tawlh hnung leh dawn emaw tia a rawn hnaih ve leh thut chu. Thanpawra chuan tawlh hnung tawh lovin a lo thu hniam a, a ngal rek zawn velah a lo vai puat mai. Chu pa rawn tawlh hma leh chiah chu inveng hman tawh hek suh. A khup hnuai deuhah chuan chhum hmawkin a ṭe ṭhawt. Chutih laiin Zatlawra pawhin a beihpui pa chu a lo vai per nawlh nawlh mai a. A beihpui pa chu che rang viau lo selang chuan a vai thlu der tawh ngei ang. Zatlawra chuan, Khatia person dur dur lo khan min sat ve ta che, nep lutuk, tiin a bawh zui zel a. Chu pa pawh chu lo per sawn zelin Zatlawra chuan a ning ta deuh ni tur a ni. Lo hnai la min han sat ve tawh teh. Khatia per dur dur reng ringawt kha chuan engtikah mah min tawk fuh ve dawn lo tiin a ding a, a hui lauh lauh. Chu pa pawh chuan rawn hnaih vein a chem chu a rawn vai pawp a. Zatlawra chuan lo dang per a, a kut lehlam a han thlawh chhuak phut mai chu chu pa bek chu a ri chawrh, a thal tawp mai. A tho leh mai thei lo va. A tlu reng lai chu a lu ah zatlawrana tum zui pawpin a ri rawp a, a khur nghal char char mai a ni. Chutih laiin hrang ruma pawh vir zawk zawkin amah sah fuh ngei tuma chem rawn vai chhuak tu sahna chu a lo bum zel a, a tawlh kual hret hret zel bawk. Hetianga tih chhan hi chu an hotupa ber nia lang kha man a duh tlat vangin a lo inthiar fihlim mai a hlau a, a awmna lama tawlh kual pa ni ber mai. A lama chem rawn thlawk leh fur chu lo per sawn san zauhin a sir lawkah an hotupa ni awm tak ding run lamah chuan a zuang thut a, a chem chu a vai tawk ve leh nghal zawk. Mahse chu pa pawh chu a lo awm mai mai bik lo. Lo per sawn dawrin a chem chu a rawn vai chhuak a, hrang ruma pawh a che sual lek lek a ni. Kul khun anga lan laiin tunah chuan a kul leh tawh miah lo. A hmai diar a, a tuam tlat avangin a hmel hmuh theih a ni lo. Hrangruma chuan bawhzui nghal pawp pawpin chu pa pawh chu a lo indang ve zat zat bawk. Chutiang an hotupa lam ngawt a bawh lai chuan a hma mi, a mi beih pa khan hnung lam atanga sah thal tawp tumin a chem a lek kang a. Mahse chutih lai chuan Zatlawra chuan a chem rawn vawm chhuak furin chu pa tukhumah tak chem fawng lam chuan fuhin a vawm chhuak tun a vawmna bawk a. Ṭe ṭhawtin a tlu zawi nghal hnawk mai. Hrangruma te pawh lo la invai ve zak zakin a mi beihpui pa tawlh leh tur chiah chu zuan chilin a chem kawm chu a vai kual puat a. Chu pa kut lo phar chiah ban rek chu thapui chat lo deuhin a vai fuh hman tlat. Chu pa chuan a chan a chhe dawn tih a hria nge ni? Pu Kawkel lamah chuan tlan lut thutin a bo zui ta a, an zawn viau pawhin an hmu zui tawh lo. Pu Kawkel hrang hrang kha tam bawk nen Thanpawra chuan puk hlet lama chhuak leh daih tawh ang a rawn ti a. Tichuan letin nula pathum te chu an bawi sawm a, rin ai takin an lo la harh tha phian. Hrangrumana'n chunga thil thleng a han zawt chu tuman an sawi thei lo. An ṭah nghal ngawt avangin an hre thiam mai a, an zawt zui duh ta lo va ni. Chutianga han inchhan chhuah hnuah chuan Hrangruma chuan nula te hnenah, Nula te u, in kal thei angem? a ti a, an lo buk tak nghatah chuan, Anih chuan kal dawn ang aw, tiin an kai tho va, an luhna lamah bawk an let leh ta a ni. Meichher kha an keng ta bawk a, Thanpawra leh Zatlawra tan pawh buaina tur a awm ta lo. Pu Koan va thlen chuan hmawng zung rinchhan chuan harsa lutuk lovin an lawn chho leh thei ta a. An han lawn chhuak chu Sangṭhianga lo hawi lo hawi chu hmuin Thanpawra chuan, Engah nge maw khatiang i lo mi ang lo hawi chiam chiam mai chu ni? He hu che hian a. Nuih hawk hawk pa tiin Sangṭhianga chauh an hmu chu Hrangruma chuan mak a ti deuh a ni ang. Ṭhianga, khawiah nge midang? a ti a, Sangṭhianga chuan. Pasal tha dar kunga kha zing atanga chhuak a lo la haw lo va, keimah in inhnu ka rawn chhui leh tawp mai a ni. Hei, in hlawhtling viau a ni maw? tiin nula an chhan chhuah te chu a melh a. Thanpawra chuan, Khatin melh si khaw vak suh, an duh chuang lo vang che, lo tiin a nui huk. Vaibel bank khat zuk chhung vel an chawlh hnuah chuan khaw lam pana inzuiin kal pah chuan Hrangruma chuan puk chhunga thil thleng tlangpui chu sang thiang a hrilh a. Chutah thui pawh an la kal lo ang tihah chuan Thanpawra chuan, Ngawi teh u, tlawr a vawm thluk pa kha a la thi hauh lo vang. Thu zawh fiah kan lo hruai lo va ni, an ti leh hnuhnawh a. Hrangruma chuan. A ni dawn tak maw, lo va kal ula kan zuk en fiah leh ange tiin dan hman hauh lovin a let leh. Puk chhunga zu thleng leh chu tumah hmuh a zu nei ta lova, mak pawh a ti ru hle. Rang taka um lehin a thian ten lui te an lo dai kai fel chiah tih a um pha lehin tumah a hmuh loh thu a han sawi chu mak pawh an ti tlang hle. Nula pakhat chuan. An ni chauh lo pawh kha an la awm nual a ni. An thiante ruang chu an la bo hman a nih dawn chu a rawn ti a. Thanpawra chuan, An vaiin engzat vel nge an nih? An hmel te in hmu tawh em? lo tiin nula chuan, 20 chu an tling lo deuhin ka hria. Tumah an hmel ka la hmu lo va. Mahsela an hotupa aw kha chu ka hriat hnu ni tlatin ka hre thin tiin a lo chhang leh. Hrangruma chuan khawchhung mi an tel ve ngei a ring ta hmiah mai a ni. Ni tlak dawn suarah khuain pal lutin lal in lam chu an pan ding nghal a. Chutianga nula bo te mikhual tlangval ina an rawn kalpui ta mai chu mak tiin a hmu apiangin an zui zel a. Lal tual an thlen meuh chuan an tam tawh hle. Lal inchhung an han dai lut chu Lal Liankunga chuan, E, Khaitaia hei kan nula bo te chu khawiah nge in va hmuh? Mak tih hmel zet a lo tiin Hrang Rumana a chhan hma chuan Thanpawra chuan, Kei hnu ka terah tlan chana thlang deuha an hnu hmuh an chhui tan atanga sawi tanin puk chhung an luh thleng chu han sawi a. A sawi zawh hnuah, Khai aw, sawlaiah chutiang puk te lo awm reng a ni maw? A va han mak ve. Naktuk lamah en fiah leh ngei tur a nih chu, Liankunga chuan a ti a. Hrangruma chuan, Naktuk thut thut chuan engmah hmuh tur a la awm pawhin ka ring lo. Ni hnih khat han rial ila, ṭhawng leh thut ila ṭhat zawk ka ring e, a ti a. Lalputar Roliana pawhin, Ni e, taia sawi kha dik ang. Naktuk thut thutah chuan tumah hmuh tur an awm a rinawm loh, a lo ti ve bawk. Lalkeihranga chuan, Ani chuan zan lamah kal ta zawk ila a fuh phian lo ang maw lo tiin an ngawi leh thap. Zatlawra chuan, A thim teh mai a nia aw a lo ti vei khut a, an nui hak. Tual lama mipui thawm avang chuan Lalliankunga chu luhka ah chhuakin thil awm dan tlangpui chu sawiin mipui ho chu a ṭin tir ta a. Mipuite an ṭin hnuah chuan an nula chhanchhuah te pawh chu eng eng emaw an zawh leh hnuah Hrangruma te chuan an in ṭheuhah an thlah ta a ni. Heti mek lai hian Dartleipuipa Khanṭhuam Lalthangbuaia chuan engtin tin emaw Charhmun khaw pasalṭha Rokhara chu be thei hlauhin mak tak maiin a hmin thei hlauh leh nghal a. Pasalṭha Rokhara chuan, Lungngai suh, meipui pasalṭha pawh ni rawh sek sek. Ka hmaah chuan a ding chang lo tawp ang. A lu chu i hmaah ngei ka rawn dang a, i fanu pawh chuan ṭhing ṭhin ngaihdam a dil ngei ang che, a ti a. Lalthangbuai chuan nuih vur vur pahin, Chu chu i ti hlawhtling a nih ngat chuan i duh apiang ka tih theih zawng zawng ka tihsak ang che, a ti a. Pasalṭha Rokhara chuan. Duh pahnih ka nei. Pakhat chu nula chi ka thlahna tur a ni ang a, pakhat leh chu silai fung thum a ni ang. Silai erawh min pe nghal la ka duh. Ka nauten hum tur an inchan lo tlat, a ti a. Lalthangbuaia chuan, Aw le, ka lo ngaihtuah ang. Tun atanga nili a ral hnuah in rawn kal leh dawn nia. Chumi hunah chuan ka lo nei tawh ngei ang, tiin pasaltha Rokhara pawhin a pawmpui ta a ni ang. Bu nghutin, A tha e, nula chu a hmel a pawimawh hran lo va, chutih laiin chi thlahna tur nula thianghlim erawh a ni ngei tur a ni, tiin an chhuahsan leh ta a ni. Pasaltha Rokhara hi a chak em avang leh thihna awm ngawih ngawihah vawi thum ngawt him piala a lo chhuah leh avangin huai luh chilh a ni ang an ti thin a. A nihna takah chuan huai luh chilh pawh ni hran lo. Thlahtute atanga mi chak chhungkua niin amah ber hi maksak deuh deuha khawsak a chin avangin huai luh chilh anga puh mai pawh hi an awm viau tho mai. Dawi lam leh huai biakna lam hi a tuipui zawng tak a ni bawk nen, mite hian huai luh khung thi thei lo angin an sawi ta mai niin a lang a, amah lah chuan pawi a ti map lo mai. Hrangruma te pawh mual zawlah chuan mit leh beng chhiru ran chungin hun an hmang a, nula an chhanchhuah atang pawhin ni khat a liam leh tawh. Hrangruma chuan Lallian Kunga hnenah, Enga tinge maw in pasal tha dar Kunga hi a rawn lan miah loh mai le? tiin Lallian Kunga chuan, Ka hre hauh lo mai, ani hi lo dam sam lo reng te hi ni ang ka ti, a ti a. Hrangruma chuan, A lo ni tak ange, khawi nge ka va kan hial dawn teh ang. Naktuk lam chu min ho ngei se ka duh a ni, tiin a tho va, a chhuak ta a. Thanpura te thlen inah chuan lut kawiin an pahnih chuan Pasaltha Darkunga te in lam chu an pan a. An va thlen chuan Pasaltha Darkunga chuan leikapuiah hnang lo hlaiin a ban rek chu a lo tuam bar mai. Rangrumana pasal tha dar kunga ban rek tuam a han hmuh chuan thil hriat chhuah zawk neiin puk an hotupa kha a ban rek a hliam ngei tih a hria a. Chutah, E, kha pasal tha chu i awm maw? Lal in lamai rawn lang ngai si lo va, i lo dam sam lo reng a nih takin tih thu ah hei kan rawn tlawh zawk che nih hi. Kha i banah hliam i nei pe ke lo, tiin pasal tha dar kunga pawh chuan nui sang chungin, Ah, ka dam tha lutuk e. Nia hei ka hnang la tur ka in at palh alawm mawle. Mahsela a na miah lo ve. A thi duh em a, a mawiah kan tuam ve mai mai a nih hi, tiin Thanpawra chuan a enga tiai ban rek ah daih te in tih ah mai chu lo tiin pasaltha Darkunga chuan a mak khawp mai, engtin nge min ah theih pawh ka hre bik lo, ka hriat meuh chuan a lo at fel der tawh a ni. Nui hak hak chunga tiin Hrangruma chuan. Nia, intihpalh dawn hi chuan a mak khawp mai. Ti daih ila, naktuk lam chu nangin min ho loh chuan a han ti a. Pasaltha Darkunga chuan, Khawiah chuan maw lo ti hain Hrangruma chuan, I la hre lo tak ang maw? I nula te kan chhan chuan a puk kha kan bih tha leng chu kan ti deuh maw le? Pasaltha Darkunga hmel en reng chung chuan a ti a. Darkunga chuan, A ni maw, khawi laiah tak nge in va chhan chhuah le? Kha chen kan zawnga kan hmu der si lo va, nangni la in awlsam te in in rawn hmu leh mai a, a mak ka ti ngawt mai. Hmel danglam hauh si lo hian a ti a. Thanpawra chuan an chhan chhuahna lai vel chu sawi par parin a sawi zawh hnuah, A ni maw? Sawlaiah sawtiang puk a lo awm a ni maw? Ni e, naktuk lam chu rawn tel ve ka tum dawn nia, a lo ti a. Thil dang an sawi leh hnuah chuan Hrangruma te pawh chu an kal ve leh ta a ni. Hrangruma chuan an mi duh tak hi Pasaltha Darkunga chu a ni thei mai angem tih te chu a ngaihtuah nasa hle. Pukan hotupa hliamna laiah chiah chiah hliam kha lo nei ve leh bawk si a, chu chuan a rinhlelh tir lo thei lo a ni. Zan lama bih zui ngei chu a tum ta hmiah bawk. A thiante pawh engmah a la hrilh duh lem lo. Zan a lo nih chuan Hrangruma chu chhuak nghal nalhin Pasaltha Darkunga te inlan theihna laiah amah hmuh mai theih si lohna turah chuan a thu a. Mahse thutmuan ara khuan thliai thliai pawh chuan engmah rinhlelh tur hmuh a la nei chuang lo. Leng hnawt ara khuang tep tawh ang tihah chuan Pasaltha Darkunga chu pawnah rawn chhuakin kawmthlang lamah chuan a liam thla ta a. Hrangruma pawh chuan zui ve zelin Pasaltha Darkunga hmu pha tawk chuan a kal ve zel a. Ani lah chu hmanhmawh takin a kal sauh sauh mai. Dai a thlen chuan a meichher tur hum chhuah chu chhikkain a liam nghal pur pur. Hrangruma pawn zui ve zelin leng hnawt ar a khuang vel tawh ang tihah chuan kei hnuka ten rah tlan an channa lai kha thlengin kei hnuka ten mi mak deuh an hmuhna laiah khan Pasaltha Darkunga chu a chhuk a. Muamna chhung vela thut vang vang hnuah mi pathum rawn langin Hrangruma chuan an thusawi hriat ngei tumin thawm dim takin a hnaih ve zel. An tawng thawm pawh chu a hre thei tawh. Pasaltha Darkunga chuan, Naktukah hian kan pu kha an rawn bih chiang leh dawn a, sul hnuchhui theiin engmah a awm tur a ni lo. Hmawngkawn pasaltha te an fing riau a nia. Kan tawmna thin pakhatah khan awm mai ang che u. Khalai kha chu tuman an hmu lo vang. Kei pawh min ringhlel dawnin ka hre tan tlat. Chuvangin Hmawngkawn pasaltha te hi kan tirh haw vat a ngai. Rinhlelh tur engmah an neih loh chuan khua an cham reng bik lo vang, a ti a. Pakhat chuan, Engkim kan thian fai vek tawh. Zaninah pawh kan tawmna pakhat zawk kha kan pan tlang mai ang. Khalaiah kha chuan hnu hnutchhiah tawh lovila that ber dawn chu, a ti a. Pasaltha Darkunga chuan, Aw le, kei pawh ka kir leh nghal ang e, tia kir lehin Hrangruma chuan an tawmna chu hriat ngei tumin chu mite chu a zui leh ta a. Zanlai pelh dawr thlenga a zui hnuah chuan an tawmna lai chu hre theiin khaw lam chu a pan leh vang vang. Zawlbuk a luh ve leh meuh chuan khawfing chu a chat titih der tawh. A tuk tuk thuan Barkhamah chuan Lalkei hrang hovin Mualzawl tlangval 20 rual te nen nula te an chhan chhuan a puk lam chu an pan leh ta a. An zingah Pasaltha Darkunga pawh a tel ve nghe nghe bawk. Hrangruma chuan ngun takin Pasaltha Darkunga chu a chik a. Ani lah chu a hmel hmaiah engmah chhiar theih a ni lo, a kal ve sauh sauh mai. Luite an thlen chuan Hrangruma chuan, Thana, ka pa te kha lo va hruai la, Chinghne rual ho nen hian kan rawn hnufual lawk ang e, a ti a. Thanpawra pawhin a thianpa chuan tum eng emaw a nei a ni tih hriain hma chu a hruai zui ta a. Chutah Pasaltha Darkunga chuan Hrangruma te chu melh vung vungin Thanpawra te chu a zui ve leh mai bawk. Lalkei Hranga te ho an liam hnuah chuan Hrangruma chuan a tlangval hruai te chu kawngkhan zawhpuiin zan lama chian tawh lamah chuan a liampui ta a. Kal pah chuan an tih tur tlangpui chu hrilh zung zungin an chak tlang bawk a, hma pawh chu an sawn chak hle. Nia van laizawl vel tawh ang tihah chuan zan lama lo bih tawh puk chu an hnaih tawh hle. Rangruma chuan fimkhur turin a naute chu han hrilhin puk lam chu an hnaih hriau hriau va. Mahse mau tluk nga vel lekin puk chu an hlat tawh ang tihah puk chhung atang chuan mi pahnih hi an rawn chhuak thut. Thlang lamah chhukin Hrangruma chuan Phirthanga leh Zatawna chu chu mite pahnih chu tukzal nghal turin a ti a. Anni pawh chuan thawm chhuah miah lovin an zui nghal zat bawk. An thlang kawrte tui chawia an kun kat kat lai chuan Phirthanga leh Zatawna chuan an tukhumah an chem fawnga chhu burin an bawk zui nghal hnawk a. Phuar zui nghalin an ka chu hnim hna hnawhin thing an phuar bet a, Hrangruma te awmna lam panin an kal leh ta a ni. Puka chuan mi engzat nge awm an hriat lo vangin tawng pawng luh chilh ngawt chu fuh chiahin an hre lo nge ni? Puk lam chu an bih ran ran mai. Hrangruma chuan a naute pahnih chu hnaih leh hret turin a ti a, mau tluk khat velin an hnaih leh. Chutiang nghah reng chu hun an paih mai mai niin an hre ta deuh nge ni? Hrangruma chuan a naute panga chu ko hnaiin midangte chu anmahni lo veng tura tiin a silai pawh chu a pe a. A thal nen chuan puk lam chu a pan ta. Puk ko an thleng tep ang tihah chuan puk chhung atangin mi pakhat rawn chhuak thutin Hrangruma te tan bik bona hun awm tawh hek suh. Thalfang chu thlawh chhuak nghal furin chu pa pawh chu eu awr a tal khur nghal char char mai. A thawm chu puk chhunga awmte chuan an hria ni ngei tur a ni, an rawn au lang lang. Hrangruma chu chak taka puk lamah chuan tlanin a naute pawhin an rawn zui ve leh bawk. Puk ko an thlen chuan han muang leh hretin chutah a chak a chak mangkhengin puk chhungah chuan an dawk lut ta a. Pu chhunga lo awm te pawh chuan chutianga midang an rawn luh thut chu an lo ring lo nge ni, ka hauhin an lo melh reng ringawt. Hrangruma chuan, Tumah khan at so tawh hauh suh, in awm khawlohna chu a tawp ta, a ti a. Chu veleh puk chhunga awm mi sawm bawr vel chuan an rawn bawh huk. Hrangruma naute pawh rawn tlan thleng ve nghalin an innuai ta miah miah mai. Puk chhunga lawmte chuan an hriam an chuh ve hman mang bawk si lo va, an ṭe ṭhawt ṭhawt tawh mai a ni. Hrangruma chuan a thal chu dar bahin a kawl hnam leh chem kawm chu a phawi a, amah rawn hnaih piang chu a vai ṭe ṭhawt ṭhawt. A naute pawhin an bitum ṭheuh chu an hnehsawh hlawm hle. A tam zawk mah ni sela an hmachhawn tei meipui pasal ṭha leh a kawi te kha an ni tlat si. Rei tang thei lovin hliam pheng phung chungin puk chhuatah chuan an tlu kawi sawi ta reng hlawm a. Nuk thla la awm chiah lo mah sela chet vel la thei tur erawh chu tumah an awm tawh lo. Hrangruma chuan phuar vek tura tiin an phuar vek hnuah puk khatah thut khawm tirin Hrangruma chuan, Ti hian mi pahnihin lo veng ang che u, tiin Phirthanga chuan mi pahnih An thlang deuh a an dah thu chu sawi zauhin Hrangruma chuan, Anni nen chuan ka pa te awmna lam kha kan pan dawn nia tiin Phirthanga tena an miphuar te awmna lam chu panin mi pahnih hruaiin an kal leh ta a ni. Chutih laiin Lalkei Hranga te pawh puk chhung chu fang chep chiar viau mahsela engmah hmuh an nei lem lo. Pasalṭha dar kunga pawhin a zui ve zel a, chu lai puk lo awm chu mak a tih thu a sawi ve bal bal reng bawk. Engmah an hmuh tak loh ah chuan chhuak leh inkham kawvah chuan hrang ruma te an lo nghak ta a ni. Ni a her bawi tawh ang tih velah chuan hrang ruma te pawh rawn lang vein mi pahnih phuar chunga an rawn hruai te chu diara an hmai an tuam chak tlat avangin tute nge an nih tuman an hre lo. Lo hnai zelin Pasalṭha Darkunga chuan, Khai aw, Pasalṭha, kha mi man te in nei a ni maw? A tute chu nge maw ni reng reng le, an hmain tuam sak tlat bawk sia, engti zia nge ni ta? a ti a. Hrangruma chuan, Nia, an hmel hi hmuh tlak vak a ni lo va, kan tuam mawi sak mai mai a ni. Pasalṭha nang chuan hmu la an hmel i hre mai thei a ni, tiin a naute chu a han melh zauh a. An hmai tuamna chu an phelh sak zui ta. Hrangruma chuan pasalṭha Darkunga hmel chu lo melh ran ranin, chu mite pahnih hmel Darkunga na han hmuh chu a meng kawk a, mahse rang taka insiam rem leh thuaiin, Tute nge an nih ka hre hauh lo mai, a ti a. Mualzawl tlangval pakhat chuan. E, anni hi chu hman deuha pasalṭha i mikhual te kha an nih hi, a rawn ti ta mai. Pasalṭha Darkunga chuan, Ngawi teh, ka mikhual te kha an ni dawn em ni? Ka lo chiang tawh mang hleinem, a ti a. Tlangval chuan, Ni chiang e, saw, a mit hnuai deuh ser atang pawh sawn a chiang lutuk, a lo ti ve tlat. Lalkeihranga chuan, Taia, anni kha engvanga rawn phuar ngawt nge in nih chu le? a ti a, chutah Hrangruma chuan, Thawnthu sei tak a ni. A tawi zawngin anni naupang te thata nula te ru bo tu te kha an nih hi. An thurualpui te pawh an tawmna puah ka naute pahnihin an la veng a ni, a ti a. Thanpawra chuan, Engah mi thlima khatianga che ti lo thawh mai chu le, rum vut ka bin dawn khawp che, tiin a lo melh rum hle. Lal Keihranga chuan, Anih chuan i thusawi chu a fiahna tur i nei ang maw? tiin Hrangruma chuan, Anmahni hian an sawi thei ang chu, in lama chin chhuak deuhin kan la sawi dawn nia, a ti a, Lal Keihranga chuan, Aw le, tiin Mualzawl tlangval sawm vel chu Hrangruma nautena an miman an lo ven te hruai turin a tir zui leh ta a, anni ho pawh chuan khaw lam an pan ta a ni. Hrangruma chuan a thiante hnenah pasaltha Darkunga chu melh bik turin a han hrilh a, anni pawh chuan zawhna lo zawt let lovin an bu nghat nghat mai. Ani pasaltha Darkunga pawh a rilru a buai ta map mai le. Hrangruma chuan engkim a hria in a hria a, mahsela engmah a la sawi chhuak lo le. Amah puh zawnga tawngka la nei miah lo chu mak a ti deuh a ni. Engtia hma lak zui tur nge ni ang tih chu a ngaihtuah nasa mai. A ngaihtuahna a kawm nasat luatan biakna pawh lo hre mumal lova Lalkei hrang a na. Eng chu nge mawi ngaihtuah biak reng reng i hriat loh chu le? a rawn tih chuan Pasaltha Darkunga chuan, E, aw, min bia em ni? a ti hu a. Lalkeihranga chuan nui hawk hawk chungin, Hawi lamah nge mawi rilru i lo dah daih mai chu le? tiin Pasaltha Darkunga chuan, A, eng emaw ka lo ngaihtuah kual vel mai mai elaw maw le? a lo ti ve leh mai a, Hrangruma nuih chu a za ruh ang reng viau zawk a ni. Pasalṭha Darkunga chuan remchang mila chet a lak thu takin tiin a inring viau na a, a rin angin chet a la mai lo. Mak pawh a ti ang reng viau zawk. Mahsela inthlah dah chi erawh a ni lo tih chu a hre chiang hle. Tichuan nin suk a chen ang tih velah chuan kawt chhuah inpal thlengin khawchhung chu dai lut nghalin lal in an thlen chuan Lalputar Roliana chuan E, khaikha hlawhtlinna emaw hmasawnna in nei emaw chu le a lo ti a, Lalkeihranga chuan Hlawhtling chu a ni mai e, keini pawhin thu chiang tak kan la hre bik lo. Hei, Taia hian engkim a hria nih hmel e tiin Lalpa Liankunga chuan Ekhai, chu thulawmawm hria tur kan nei dawn a nih chu le tiin a phur hmel hle. Chutah, Taia, i thu hriatte chu min han kam thawt thuai teh a ti a. Hrangruma chu rawn kal hnaiin Pasalṭha Darkunga chu fiah kel kawl a melh chungin, Engkim hi Pasalṭha Darkunga bul tum vek hi a ni. Engvanga hetia ti hi nge a nih erawh ka hre lo tiin zan lama a bih zui dan leh puk chungan hotupa banreka hliam dan zawng zawng chu a sawi fai ta vek a. Laliankunga pawh chuan mak a ti kher mai. Hrangruma chuan a ipte chu senin naupang ruan chharna hmuna a chhar vaibel chu phawrhin, Hei pawh hi pasal tha i vaibel ngei a ni lawm ni? a ti a. Hrangruma hian vaibel kha pasal tha dar kunga hre chiang tute hnen atangin pasal tha dar kunga vaibel ngei a ni tih a lo zawt chiang vek tawh. Chutah dar kunga chuan, Ngawi teh u, he nau hi a â tawh nih ber hi, a duh duh a phuah chawp ngawt mai a nih hi le, a ti a. Zatlawra chuan, Ruman dawt a sawi ngai lo, a lo ti hmuk. Hrangruma chuan, Pasal tha pha kual duh lo mai rawh. I naute ka atangin engkim kan hre dawn tho tho. I banrek a hliam ka hmu tang khan ka ringhlel tawh che a. Insum hmuna savawm vun ka hmu tang phei kha chuan ka ring sual hauh lo che tih ka chiang a ni, a ti a. Lalliankunga chuan pasal tha Darkunga chu thip zeta melh chungin, Pasal tha tai a sawi kha a dik em? tiin pasal tha dar kunga erawh chuan a phuah chawp a sawi nih kha a ti a, a tang ve tlat. Hrangruma chuan, A ni aw, han hruai lut rawh u le tiin an mi mante pahnih chu a hruai luh tir a. Dawt hi ka hua tih hria ula thudik chauhin min chhang ang che u. A nih loh chuan ka dim dawn vak lo cheu a nia tih zawm lehin chu mite pahnih pawh chu an ngawi ran mai. Khaile, in thil tih leh chuta in hnamhnawih zawng zawng te chu zep lovin sawi vek rawh u le tiin chu mite pahnih erawh chuan tawng an tum hmel loh hle. I tawng duh dawn lo maw? In thil lo tih tawh ngaihtuahin dim vakin tul hran lo ve tiin. Hrangruma chuan a chemkawm chu laiin pakhat zawk beng chu a hlep hmawk a. In tawng duh lo a nih chuan in taksa peng hrang hrang in chan zel ang tiin beng a hlehsak pa hnar chu hleh tuma han tin leh chiah chu pasaltha dar kunga chuan a nun rawn thlak deuh lo maw a lo ti a. Hrangruma chuan naupangin sawisak dan ngaihtuah kha chuan eng tham a la nih loh hi a lo ti hmak. Pawrhthanga chuan. Taia, i la dim a nih kha, a vaihlo fun kha hlep hmawk mai la, an tawng em em ang, a lo ti lung lung. Le, ka zawhna cheu in chhang dawn nge nia dawn lo, tiin pakhat hnar chu a zai thi nghal a, chu pa chuan a hlau ngang ni tur a ni. Ti suh, ka sawi ang, ka sawi vek ang, a rawn ti ta a. Thanpura lah chuan. Sawi thuai ta reng che, lo tiin chu pa chuan pasal tha dar kunga chu a melh zak zak. Hrangruma chuan, Tumah hlau suh a lo ti a. Chutah chu tlangval ina engkim hi pasal tha a ti hman trawk tihah pasal tha dar kunga chuan chet la thutin chu tlangval hrawkah tak chuan a rawn hnek bur mai. A khuh nghal bawrh bawrh. Zatlawra chuan pasal tha dar kunga chu chelh bet nghalin, Mai mai che chuan chet ka thaw e tei han tih vei chu le, tia a hrawka han dawm bet ve tak tak chu pasal tha meuh pawh a ang chap chap mai a ni. Pasal tha dar kunga chet danah chuan engmah sawi lo mahsela a chiang tawh hle. Chutah hrang rumah chuan an tlangval pakhat man zawk chu han phih hnaiin, Nang hian engkim chu sawi vek rawh le. I kam cheh danin i hma hun pawh hril thui viau ang tiin a melh thip ram a. Chu tlangval erawh chu a la inla luhlul ve tlat. Lallian Kunga chuan a sawi that duh loh chuan dim hlek suh a rawn ti ve bawk a, Thanpawra chuan, Umm, khawi nge keima'n kan tawng tir ange tiin chu pa kut chu a la lawk a, a zung chal chu an zum thawt mai chu a va han thi duh tak. I kut zung tang zawng zawng ka zum kim vek hnuah chuan i tawng khawp ang tiin a zung lai zum tuma han tin leh chu ka sawi ang a rawn ti ve ta a. Engkim hi pasal tha dar kunga ruahmanna vek a ni rawn tiin Lallian kunga chuan. Engva naupang kha ka tiang a sawi sa nge in nih? Rawn tiin chu tlangvala chuan, A chhan ka hre bik lo, ti tura min tih angin kan ti mai a ni, a ti a. Lallian Kunga chuan Darkunga lam chu hawiin, Darkung, pasal tha tiin kan lo muanpui ve em em che a, engvanga hetiang thil hi ti ngei nih? Vin deuh that a tiin pasaltha dar kunga lah chu Zatlawra chuan a la hrawm bet reng mai si, a tawng pawh tawng chhuak thei mang tlat lo. Zatlawra chuan, Chhang ta che, tiin a han thing zui nghek a. A vawn behna han thlah dul deuh chu a rawn thaw hawk, thaw chhamin a lo thi lo chauh hi a lo ni. Chutah Keihranga chu rawn inrawlh ve in, Pasal tha engkim chu sawi rawh le, chhan tha tak neiin heng thil te i ti ngeiin ka ring. Thinrima insawi luih tir kher ngai loin sawi vek teh le, dam dapin a ti a. Pasal tha dar kungah chuan a kaw tawpa awm tawh tih hriain, Eng chu nge sawi se min tih, in duh duha min puh kual mai chu le. Khawkhat pasal tha ka ni ve bawk a, hetianga in tih mai mai tur ka ni lo ve, a rawn ti ve leh tlat. Lallian kunga ngaihdan a pel ta ni ang. Pasal tha tih hming pu tlak pawh i nih nek loh kha. Engmah sawi lo mah la, thil nihna chu a chiang vek tawh. I naute ngei pawhin an sawi tawh a, i duh tawkin pha kual mah la hremna chu i pumpelh tawp lovang, a rawn ti ta a. Hrangruma chuan pasal tha dar kunga nau hnenah chuan, Khaile, a chin chhuak deuhin han sawi teh le. I kam cheh danin i hma hun thui tak a hrilh ang ka tih kha, a ti a. Chu tlangval chuan beiseina a nei ta nge ni, aw a then kharh kharh hnuah ti hian a sawi ta a ni. Keini leng khar khua kan ni a, kan hnung thla de vawi thum vel liam ta khan pasal tha dar kunga hi kan khua a rawn kalin kan khua dawi thiam pu tawka chu a rawn hmu a. Engvang a rawn hmu nge nih chu ka hre lo. Tichuan, keini ho min rawn hmu lehin Mualzawl lal a la nih tur thu te sawiin chutiang a nih theihna tur chuan huai ho chakna mamawh thu a sawi bawk. Kan pui a nih chuan lal a nih hunah dinhmun tha taka min dah tur thuin min thlem bawk a ni. Mak deuh mai chu a thusawi kha kan awih nghal hmiah mai a, kan zui ta a nih hi. Tichuan ani chuan chakna kan neih theihna turin mihring thisena inthawi a ngaih thu a sawi a. Tichuan naupang sava veh kan man a, chung naupang ho thisen chuan kan inthawi ta a ni, a ti a. A thusawi chu awihawm chiah lo mahsela sawi tuina tih tak em avangin tuman an hnial buai lem lo. Hrangruma chuan, A nih leh nula te kha engvanga man nge in nih? a lo ti zauh a, chu tlangval chuan, Anni kha chu kan intihhlim vena tura pasal tha dar kunga ruahmanna a ni, a lo ti a. Thanpawra chuan, Bumin va han nuam awm ve, han en reng reng pawhin khawi lal mah a ni dawn lo tih a hmel atang pawhin a chiang em em mai bawk sia, a ti a, a nui huk huk. Hrangruma chuan, A nih leh rawn man ta lo che vila, eng ruahmana dang nge in neih? ti leh in chu tlangval chuan, Engmah kan bulah la sawi leh lo, a ti a. Chutia chu tlangval thusawi ngawt an ngaihven lai chuan Pasalṭha Darkunga chu kawngka lamah dawk chhuak phutin, Pawnah tlan chhuak hman ṭep tihah lai tlawrah chuan a tuksam zialah lo ṭhamin a phih ding chawi a. E, i hmanhmawh mah mah a ni, nui sung chungin a la ti zui. A ṭham tun a ṭham nghet bawk a, tal chhuah mai mai chu har khawp ang le. Chhunzawm leh zel tur.